Ni 16 Khuangchawi thla kum 2025 ni nga ni a ni a, viewers leh subscriber zawng zawng te paihte bawk atangin chibai ka rawn buk leh vek a cheu. Umm hei tunah chuanin bawk lam pawh thleng phei leh thei ta a, kawng hi tun kar thawh tan te thawh leh leh ni lai ni thleng khanin an clear a, hei ti hianin vawiin chu an thleng phei ve leh ta a, ah kawng pawh a nuam ta khawp mai a tlan a lawmawm khawp mai a mi inpe mi inphal te zarah bawk pawh kan thleng ve leh thei ta. Viewers leh subscriber te eng pawh ni sela Isua nen hun hmang turin a insawm thar leh vek a ni e. Helai hian hei Gabriela pa in a thlam bulah hian nul a lo siam a hei an ṭam leh bin nei ṭha tawh riau mai a hei anmahni hi vawiinah hianin a nu nen Ido buhban kan tih khan seng dawn a an awm lo a hei an thlam a lo ruak a sawtah a piah deuhah sawn an nei a hei an ṭam a suat tawh dawn a a suat theih tawh dawn a aw hma hian hei suat sak ila tha ang an ṭam suatna hi tui em em mai ni maw hei eh tui dawn hang tui dawn lutuk hei hi an thlam a ni a Gabriela pa te nikum khan u biak enga te thlam a nia hei an rochun a ah ruak huai mai tichuan ih ramriak hi tun kar hi an tam lutuk lova ah program eng eng emaw a tam a chuvang chuanin an riak lo te pawh a ni maithei a tin ih buh hi i daw a then hi chuan seng tur an nei lo a sawi ang khanin sazu ten an seh sak a mahse khaw dang ai chuanin chuti lutukin sazu hi an nghal lo a ni umm helaiah hianin pu tumte te thlam a nia an ni pawhin riak ka kan lut ang pawh a ni sela. Ei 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 hei aw hei an lo awm a umm e engtin nge in haw dawn Lalpi hmun vawiinah maw e eu a bal a va han tak tha ve hei a tui khawp ang maw hei lian tha tel tawl tak a ni helaiah hian sakte pa pawh I riak ami? Engtin nge haw dawn? Ah, hmanzanah lui an kal a, khaw khaw ah an rawn hawn tha ve leh viau aniang. Lui an an hawn that hi chuanin duh tlat zel an biak an har tlat zel an hlawhtlin hi chuan e heu hei pawh hei e a va han tha em hei a tak lutuk ringawt bal aw ningani a ni a. Thlai lak ni kha a ni a, hei thlai an la ve leh nial hlawm a ni. Pu Bawnga te thlamah kan lut ve ang e, hei chuan lo fak ni mai ka nih hi. Ai a thla aw a la ve mai mai nih hi. Hei Puia nu leh Pu Bawnga an nia chuan lo fak chiah tunah hian chawhnu dar hnih a ni a, boruak a nuam a hei khua a dai chho tan a. Tichuan hei ani pawh bal helai hian dah nual a tichuan hei he lamah hianin mai te mai tai tunah chuan a awm tawh a tui em em mai a maw hei chuanin hetah hian hmarcha pui te khu an ka sa tih te mai te te pawh hei la awm nual mai a hu a chhung ami khu mai a ka tih aw mai mai tel a nia tichuan heta mi hi E hei, sawhthing par maw? E, sawhthing par hi a rim hi a tui a ni aw khu. E, tui dawn lutuk. Aw, helai hian ramte a enge thlai hi la ve tho. I kal lo maw ka ti nu khan sinah khanin kat vat lo a, kar leh ah chuan kal ve tawh sela tha ang te ti mai khan ka hria. Ka hriat sual a nih chu hei ani pawh thlai engtin nge vawiin ami? Aw. Thlai lo la a helai hianin hei bawrhsai be maw tunlai chu hei heng hi bawrhsai be hi kan sawi lawk teng heng ho hi a hma kan chin pangngai bawrhsai be tum hma atanga kan chin thin kha a ni a tiang hian tui berin ka hria thar hma thar rang an tih ho ai khanin a tui zawk lian pui pui hi an la no a ni maw tui lutuk ringawt tichuan Enge bag ami ho kha? E e e bawkbawn e bag khat maw a tam ve a tichuanin paihte bawk lamah hianin aw buh hi i daw hi sazu hian a seh ve ni a lamah se. Seng tur tawk chu an nei theuh a ni. Aw a seh zawh vek lo a, tin khat te, tin hnih te, tin thum tih vel te chu a seng tur an neih thu kan ngai aw min lo hrilh a, a lo awm ang reng khawp mai a, vai vaiin a seh lo a, sazu pawn fel ang reng e, a khek zel a ni. Hei thlai hi khang ho kha e bawkbawn te hu e hei an tram tampui e hei a tha e sum eng emaw zat sawi ang khanin kawng tunah chuan a clear leh tawh a helai atangin pick up in awlsam takin aw phur leh a thei tawh dawn a ni hei pipui te thlam hi hei pangparin a bawm tha khawp mai a darkai leh Zamzo derhken tih te maw hei a mawi khawp mai rawng chi hrang hrang in a bawm vel an ni e mawi lutuk tichuan hei hmarcha hmarcha pui a chi tur te helaiah hianin an pho a tin mai maw a tai hei pawh a chi tur bawk a ni a heng te hi zingah zing karah chhum han zing. Chiai mai sela Christmas hla han play bawk ila maw? Ha lunglen thlak dawn lutuk ringawt. Anmahni hi thlam chungah hian an awmin ka hria a. Enga? Aw tu mai mai lo lo ti. Mawni hei hawn tum nge ni? An partner te chu sawtah ka tawk a an nupa in In haw dawn maw? Hei an ni pawh thlai te pawh an la ve hlek a, sawi ang khanin thlai lak ni ni nga ni hma mi ang khanin hma ang khanin thlai erawh tam lutuk tawh lo a ni. Ka kalsan ang cheu aw. Aw. Awle. Eng pawh ni se Kawnpui bawk lamah kan phei leh phawt ang a, Kawnpui bawk zawhah Hnafuan mual bawk lamah kan phei leh ang. He hei ni pawh a rawn a sa lutuk lo khawdurin a hliah deuh a, a zia phian e. Paite pawk atangin ka phei a tichuan hei kawnpui bawk ka thleng phei leh a paite pawk lam atanga kal chuan helai thlam hi aw nikuma ubiak te te thlam kumina val te thlam ni ta a ni a lo awm hmasa ber a. Tichuan ani pawh hian riak a buh seng turin a riak a vala hi a seng ang emaw a zawm thaw khawp a ani pawh hi hei thlai te pawh an lo la anih hian ani pawh hei thlam ah hian an lo dah a amah ber pawh awm ta nge aw kan la buh chu lo seng ngei e aw tichuan hei a seng tawh te pawh a ni ang hei heng lai te hi. Lo dah a tichuan hei hetah hminga awm a ni hi khutah nghafuan mual lampang a mi nia leng phei a chuan hei Saktea pa pawh a lo thleng leh reng tawh mai a tunlai hi Saktea pa hi ti tha thei khawp mai a inkhawm lampang a pe a lawmawm khawp mai inkhawm phak ang tawk tawk a inkhawm hi kohhran belh hi a tha a ni a lawmawm khawp mai hei a khan sawi tel ve reng reng a nih chu tichuan khi khilaiah khianin thlam nei tupa chu khi. A seng chu lo seng ve ngei mai a eh nga han kal chil lawk ang a buh seng khi en lawk ang aw umm aw hei a nei tupa vala a ni a ani pawh hei i daw heng ho hi i daw a ni a hei lo seng mek a eng nge an seh ve em sazu in ei bang ho maw eh. E kha lam chak lam ho kha sazu eina maw? E a nih chu tlem chu a dah cheu ni maw? A nih chu hei he lam hi aw heng ho hi hei sazu eina vek an ni hei kawlh. vek mai a khi chhak lam ho te pawh khi maw eee khai an lo nghak hlel ve em em mai si a a hmin hun hi tih ngaihna vak a awm lo ve hei tihian thlang lam ho hi a bang ei bang a awm hlek a tichuan hei sengha eee phur hniam maw. Hei e pai fual tha khawp mai a tha e a tam tawh lo hei seng tur helai helai te hi ni mai seng zawh hman dawn hi a haw hma in in haw dawn maw vela aw tha e hei tun tunlai chu lui kal lamah an hlawhtling thei viau zel mai a sawi ang khanin a inti thei a sakte pa nen hian biak an har tlat zel a ni. Kal tawh an hlawhtlin tawh chuan maw chuan hei heng lai hian kawng sazu kawng tha deuh deuh mai hei maw kam chak awm deuh deuh khu aaa khung lai te khu e khai khi khi tah pawh khian khi e an chip nasa mai a hei heng lai hian maw hei a tah sawn vitila Awk dawn chiang lutuk saw saw ta saw a rawn phei a e thau khawp mai hei heng heng lai hian a kual thla maw hei heng lai te hian ei bang an hnut chhiah a umm e khai an va lawm dawn em vala ten i daw an lo ching chu an lawm dawn hle mai maw heng ho hi bepui bepui pawr kung a ni a tichuan hei a rah sen maw. A awm a hei a par a ni a umm e bepui pawr kung la hmu lo te pawhin awm leh mai thei a ni a tak a rah chu ei thin si maw tui em em mai ni hel eiin maw ha chi hrang hrang han mix pawlh ila tui duh lutuk helai hi kawnpui bawk tui tlan a ni a saw tui chu la far ve a a far tih la aw a la inzawm tha viau e a dai nuam em em mai leh nghal a hei. Thlasik ah tak tak phei chuanin vawt leh dawn khawp mai a hei Pu Sapin a lo chawi mek a umm hei maw tui chu a dinhmun hei tih hi ni a eh thianghlim lutuk a ni kan tih tawh kha maw helai hi engmah na rawn pawlh tawh loh thianghlim pawlh loh maw tih kha a ni e. Umm kawnpui bawk kah kan awm leh mek a tichuanin kawnpui bawk lam pang hi sazu hian an buh idaw leh tih vel a seh sak nasa em em mai a an ni hi kan khuah chuanin a tuar nasa ber pawl bawk an niang tih vel an ni e umm chuan hei an lo riak hlawm a aw mai tai. Maw e a va ban dawn chak chak ve tichuan hetah hian tunge pi eng i mi e mai te chu va nei per ve hei a ban chi kha ni maw hetiang hi mai ban mai ban tih tur ban tih hloh tu ban umm a ban a ni aw chuan hei helaiah hianin bal maw hei. Tui dawn tuk ringawt an ni pawh thlai a lo la a tichuan bag ami hi enge Mai leh mai leh mai pawl chuanin nangni pawh kha in buh kha se ami kha Se e i daw ho i daw leh enge se a se a chuan a tlai pawh a e kha A hmui maw? Ai, ui tho pawh a vui a hmasa piangah ei zo vek. E, chu seng tur i daw vel chu i nei miah lo. Buh seng tur hi ka nei dawn lo. Buhpui kha? Aw, buhpui. Aw, i nei em? Chu chu. A seh vek tawh maw? Aw, e. Chau maw? Aw, a vui a, a seh nghal a. Aw, an mak, a mak tawp. Hei. Aw. Engmah ei tur pawh la awm dawn lo. Aw aw. A va buai thlak ve. Lawr aw. Sawmsawma hian engmaw? Engmaw Sawmsawm? Mai hi a lian alawm. Mai hi lian alawm a. Aw he he. Tu mai nge? Pi eng mai. Tu a? Pi eng mai. Pi eng mai eh pi eng mai. Aw. E chu pi eng i te chu chu buh seng tur pakhat mah nei lo. Seh zo vek a ni. Tichuanin Nichin khan sawm ah sawmsawma nu pawh khan min hrilh a, i daw a seh a, chumi hnuah ui tho pawh a seh leh vek tawh e a ti a ni pawh. Aw a van buai thlak thin em aw e khai nangni lam te eng nge a la him maw e aw khi lai khi an nia tlang khi tlangah khian an awm a aw A nih chu chuanin helaiah hian muan te an awm a an ni pawh hei Ramte pawh chau awm hle mai lo mut der mai a. Enge i buh te a him em? E ka buh chu la him. La him vek a maw? E. A lo awm khawp mai hei. Enge mi fel van neihna nge mi sual van neihna? Mi fel van neihna. A pi engin a hriang a. Aw. A pi engin mi sual van neihna tih a nih chu chu. A va lo awm ang reng ve tiraw. E tichuan hei vaithang te pawh hei tlamah hian tunah chuan a awm reng a ngai tawh a ni vaithang hi. Helaiah hian RF a a awm a mahni kan video hmasa a ani pawh a buh ih sazuina ei zawh sak vek kha hei RF a lo awm a mahnia khanin i dawh kha seh zo vek ta tiraw chuanin khami lo kha eng nge a la seh a seh leh em aw chu chu a him ami e a va tha ve e e e a nih chu nih chu A pawi a zia lo ang reng khawp mai. Tichuan hei nge in lak ho hi eh aw eh hei felin lo en tur a ngai an haw tawh em kha an zin kha eh lo en tur a ngai ang aw hei kawnpui bawk pa hovin vaithang an lo puah a hei a kam hun leh tan tawh a umm eh per tha khawp mai thanghlui ho. An siam tha leh a nih hi. A la per ri pap pap mai hei. Eee a boruak a nuam khawp mai. Umm hei thlam bulah hian hei mim lo awm nual mai a hei. A rah tha em em mai leh nghal a maw? Heng te hi nakinah chuanin thelei leh sazu maw? A bulah hianin a awk duh dawn lutuk a ni hung lai velah khuan hei rah tha khawp mai. Umm helaiah hianin hmai lo paih teuh mai a hei hi a chi lakna a ni a tin a hawn kha buai thlak em em mai a chuan chu kawng kha. Kan hriat ang khanin a ping tlat mai a, lirthei vel a tlan thei si lo a, a hawn buai thlak a ti hian hei an paih ta mai mai a, eee ui awm tak a ni ui awm tak a ni hei umm tui dawn sia maw mai hi a mai tai hi hei a then chuan tawih aw tiang te khan nia a hawn leh thei si lo a sawi ang khanin vawiin nimin a clear a tlang deuh chauh a nia niminah khan. Hei uiawm lutuk ringawt hralh tur chu ni sela maw sum tam tak kha ni leh dawn sia. Nghafuan mual bawk ka thleng phei leh chiah a tichuan helaiah hianin hei Pu Marina pick up zawk a ni a tichuan saw buh an lo load a aw bag khat bag hnih bag thum bag li bag nga bag ruk a awm tawh a tichuan hetah Pu Biaktea pick up chak lamah a awm a hei thlai a ni ho hi a ni hian a phur dawn nih hmel a thlai te pawh tichuan hei eng eng nge hriat loh a hei mai te Aw mai pawl e saw mai ehe ente hei saisu a kungin aw hawn dawn ni hehehe saisu a kungin hawn dawn Eh hemi ei zawh vek chuanin eh hne ve hnak dawn hi saisu chu saw mai te mai pawl te aw eh khai tichuan hetah hianin pahmei pa purina a lo awm a hei ani pawh vaimim a lo sawi sa a hei enge chakai chu a pho a ni maw Chakai chaw ah leh ar chaw ah. Ar chaw ah nen aw hei seng dawn chiah a ni. Tichuan hei tunah chuan lirthei te pawh ah keng phei tlang ve leh thei ta a. Tichuan hei then chuan buh te an lo pho mek bawk a. Helai chu thlai tam leh tlat mai khur lamah sadawt bawk ho nen a ni leh a. Thlai pawh awm leh nual mai a. Tichuan hei hetah pawn hei a thlai in la mi? Aw la hlek hei bag hnih chauh tun tum chu. Eh in lang nge? Eh. Eh tunlai chu hei an riak hman meuh lova ni ho Kohhran UPC hi Biakin hawn programme leh Jubilee tiraw? Eng Jubilee nge? Platinum. Platinum Jubilee aw an lawm a, nizan atang khan programme an hmang tan a, tunkar inrinni leh chawlhni hi aw an hmang dawn a, ruai an theh dawn ni tlai lamah keini pawh min rawn sawm a, eh Pathian zara dam an dam a nih chuan ei nghek mai dawn a ni a lawmawm khawp mai tichuanin thlam chhung te pawh hi han lut kual leh dawn ta ila hei hi tunge tunge mawni chu ka tia mami bawk chu kan va in tawng leh ta a hei ih dawl Eng nge kha tiang khan tih kha dawl dawl zi i sawi ve hrim hrim kha tha a dawl zi ka tih chu hei tiang bai te hi tui em em mai ni maw dawl zik bai umm tichuan thlam chhungah hianin lut lawk ang aw thlai ho kha la awmin ka hria rem tih chuan umm saw eh tlem chu la awm a hei eh ih pardi hi hei sei tawh sin a par tawh a chi tur te pawh awm tan tawh dawn a tichuan saw Maite te pawh awm bawk a, umm a tha e. Chuan hetah thlam piah berah hian ka pu Rinkhuma te thlam a awm a, ni hi an ni pawh hei thla an lo la a nih hi ta hi bag khat chu awm a eng ber nge pawh e hei thlam a hi aw sadawt lampang te nen an lo awm ho a hei vawiin min haw ang. Naktuk ah naktuk zir tawpah hian lung phun tur te an awm a hei Mapuia ten pi leh pu te hriat renga lung an phun dawn a chu chu vawiin chu hei ramriak te pawh haw tur an awm nual lung phun na lama aw awm ngai te an awm a ni tichuan kha kha hmarcha pui maw e a chi tur a sen tha hler hlawr a ni e tichuan hei hi eng nge. Ka pu Rinkhuma hian ta sisep tur sisep eh sisep tah te pawh hmuh khat viau tawh mai thei a hei ti hian a mawi asin en teh hei hei teh u hei aw hei eng tah nge hei hi bawh tah maw bawh tah te Aw thum bawh tih te a tiang lampang hi ka hriat loh lam tak mai ni ka thiam tlem khawp a mal kal hi ka thiam a a ni deuh mai hmanah khan school ah khan kan zirlai khan ka thiam thei lo khawp mai a hang tiang lampang hi maw mak tak tak a ni tichuan hei a sen tha khawp mai hmarcha pui chu hei ter tawr mai a umm hei arsi a rawn thleng chho ve chiah a a rih hmel khawp. Mai a hei aw hmarcha pui te leh ahh maipawl mai tih vel te pawh a nih hmel a hei triah triah mai a hei hriba pawh aw Jasmine a nen an rawn phei a hei an ni pawn an rawn kal a an rawn thleng chiah a nih hmel tichuan hei helaiah hian two wheeler hi sizing a ngai a aw. Kha hnung lam pang kha aw. A hma lam ringawt kha en tur a ni lo bag chuan hnung lam en tur a nia. Eh. Ai ti tlung e aw. Ngati a gear a gear. A va buai thlak em aw a aw aw ha a gear a awm a a buai thlak hle thlam chhungah te khan in nawr lut ange hei sawhthing par lo dah a tui dawn a rim chu aw a rim tui lutuk ringawt. Sawhthing par maw tichuan thlam chhungah hianin tute nge awm saw sawnah sawn rin te a a awm a e khai i lung a va len hmel ve rin te i riak ve mi aw ni hi sadawt bawk an nia hei fel em em mai a. Tunah chuan tlangval te pawh tih ve theih tawng chu ah kan zirlai naupang a nih thin lai te kha chuan mawngah hian vawp daih zel a ni maw a tha e tunah chuanin hei ti hian ram an riak a hna an thawk thei tawh a a lawmawm khawp mai umm hei mipa e pa lo e a sawi theih chiah lo a ni aw darkai par hei. Pu Rinan a fate ho hawn dawn niang biakin a khawi turah e biakin hawnna a khawi ah a tha dawn lutuk a mawi dawn lutuk hei e tha e tha e nia a tak ngei khawi hi tha umm aw tichuan hei helaiah hianin Pu Marian te pawh thlai an lawt leh tan a an haw tep tawh a tunah hianin tlai lam dar thum a ni a aw haw hma te a ngai helai atang hian tlai deuh a chhuah a remchang chiah lo thin a ti hian aw tunah hianin hei thlai a in lawt leh mek a a awm leh nual mai hei thlai pawh umm hei tunah chuanin ka la khat tawh a kal loh chhungin pangpar a lo mawi hle tawh mai a zamzo te derhken te darkai te umm vul chuk mai a. Buipuia Pu Mama pawh vawiin chu kal lo a hei, a thlam lo inkhar thiap mai a, tichuan nichina ka sawi ang khanin hei Hrima a rawn thleng hlawl mai a, Jasmine an a rawn hmang phei a, an ni pawh hei tichuan kan haw rual ang, kan haw kan hmanhmawh lutuk lo vang a, a chhan chu tlai tulh tulh a nuam tulh tulh mai si a, kan hmanhmawh lutuk lo vang tunah hianin khu lampang buh vel te kan zuk en lawk ang e, eng nge an dinhmun. Kan zuk zir chiang dawn a ni tunah hian. Satawt lampang pawh saw eh a then a hring a then a eng maw eh nawm hmel khawp mai a saw lunglen thlak lutuk a lian mami pawn ido phur 30 chuang a tia mi khan chin khan eh chutiang vel chu a nei dawn e an tia a lian mami lawmpui awm hle mai Pu Mama sawhthing hi hei Kan zir chiang bawk ang, enge a an a sawh thing hi a tha em tha lo em tih te. Enge hrima a an Pu Mama sawh thing chu ekhai aw khai hei heng hawi Pu Mama sawh thing a ni a hei tam nasa em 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 a tam nasa em em mai a quintal engzat nge chin kha aw sawh thing hi Ka hre ta chiah lo a ching hnem khawp mai a Pu Mama hian mahse hei ti hianin tam nasa em em mai a maw kan thlir thla zel anga khu thlang lam ami te aw par maw sawhthing par aw tichuan kan thlir thla zel anga hei hetah khutah nia aw Vakila chu sazu hian seh lo mahse la ekhai khuan thlawk phei hrimai hmu ve em vaki khan tam lutuk khu video hi ah camera hi chuan lang pha lo mai thei an tam lutuk ringawt vaki sazu hian seh lo mahse la buh hi vaki khai ringawt pawh khu khu tam tur a nih khu tichuan hei pu mama sawhthing chu khutah khu kawr thleng khuan a ni a a tam vek. Ka hei hi tiraw a chhe hlawm hle a man pawi thin em aw quintal engzat kha nge ka hre ching ta lo a tam khawp mai a tin ah a thlawh na ah te ah ching tu hlawh fa lak na ah te maw sum pawh a seng hnem a van pawi em aw hei sawrkhar lam atang te hianin engtin emaw a. Han inchhawm dawl dan te hian awm sela a kan thu te hi kal thui lo sia maw ti hian a a tawpna chu hrima te bulah hian ni deuh mai zel chuvang chuan tih vak ngaihna hi a awm lo a ni tawh hrima kan thu hi a kal thui lo ve aw tam lutuk khaw vaki. Tam lutuk tam lutuk vakin tam lutuk heng lai hi buh hi a tha ania hei kan chen meuh lo a ni e eng buh nge niang aw eng nge i hre thawi deuh mi maw a muma chu chu mang buh thar rang a mi nge eng nge. Ka hre lo khawp a. Nia, a eng emaw tak chu aniang tawh buhpui. A tha ti chuan buh tha a ni mai a. Ni tawp mai. Aw tichuan bawrhsai be te pawh hei a chi tur an ni tawh a ni hei ti hian maw. Kan sawi ang khanin nichina kan sawi ang khanin hei bawrhsai be ah chuan heng tun hma atanga kan chin ho thar rang an tih ai hian a tui heng ho hi lian pui pui a no em em mai a maw. A tui lutuk ringawt e tlai hianin hei pi tani rawn in phur chho leh ta bur bur mai a eng eng ngei lak mai pawl te a ni maw e lang in tawh aw e maw aw tian hei buh leh eng lo vel te hi kan rawn en thla deuh mai mai nih hi e an ni pawh an riak hman lo tun kar chu lang in an kal a ni. Helai hian Pulal Zual te thlam awm a, hei en deuh chawh chi hi an nga sin aw chawh chi tam dawn lutuk ringawt heng ho hi chhibung kan tih ho kha an ni a umm hei mahni khan Aizawl atang khanin chawh chi lei tur min lo zawn sak te an tia tunah tak hian chawh chi laklawh tlat mai an la khawng bawk si lo a maw laklawh tlat a la awm lo a ni a hma mi ni kum lama mite ho khan lo hralh zo tawh bawk si a. Umm tichuan hei helai hi hei fai zawl nuam em em a helai hi buh an vuakna an thlitna a ni umm enge hrima sazu kawng tha hi hmu mi Ai sazu an che ve a ni hi e e e aw aw aw. Kum sang sawm a liam ta, nun hlui liam hnu ngaiin au din zawh rual lo. Pan lai nun a her liam, vang lai par an chuai, a liam pui zel hring nun vang lai. Kan vang lai sak hmel mawi, vuain hai ang tar ri, hun in a liam pui. Len rual lung duh ngai le nun hlui liam hnu ngaiin tawn leh ni reng a awm tawh lo. Ko kir leh thei awm lo nun hlui liam hnu nghilh ni reng ka nei lawm kawm sang ral mahse. Ko kir leh thei chang se nun hlui liam hnu Tawn leh ka nuam kan vang lai that lai ni te. A hei ruat te pawh an rawn thleng vel eh chiah a ni pawh hei thlai umm eng ho nge eng eng nge in hawn hmarcha pui leh pui lo te e e bawra be maw e pi tani pawh khi lawn sang e e that chu hei an tawm chi ka pe ve tlat mai a chhan chu thlai min chawhmeh min pe hnem tawh se ka tia an tawm chi kan pe ve thung a e Lo chiak thawt rawh se. A tui a hang tui khawp ang. Awle, ani pawh an thlawk chhuak dawn. Aw, nghafuan mual bawk lam. Bye bye aw. E, an khawmpui chu an hlim bawk a. E, hei. Eng a? Eng, eng. Silpaulin maw? E, aw, awle, awle, ka lo dang. Awle, tluang deuh in kal dawn ni aw. E, khai. An ngaihawm dawn hle mai. Aw, e. Kawng tunah chuanin a tlang ta a, pickup pawn bawk thleng leh ta e. Umm sadawt lam atangin an rawn thleng e hei ka ni te ho e rawn phur thlai ami e hmarcha pui maw an rawn load sang nghal em em ringawt mai hei u biaktea hnungah tluanga rawn zui a e chau e thlan pawh tam maw hei dip dip mai a enge hnung lamah rawn la haw tur an la awm em e e a nawi nek nawk ho a umm hei e Larui pawh hun rei tak kha damdawi inah te a awm a hei pum lam a hnathawk peih lo kha a intina der a an pain amah ten a thawk thei bik si lo a tichuan a awmpui te a ngai a mahse hei tunah chuanin a lo inti dam leh ta a hnathawh vak tur hlo thlawh tur hlo thlawh tur a awm tawh lo tunah chuanin a rawn inti dam leh ta a a feh a lawmawm khawp mai tichuan hei hetah ka ni te ni hi Aizawl ah zenah in chhuk daih dawn maw chuan naktuk ah naktuk aw naktuk ah dar khatah tlangval a dialysis khai leh ngai dawn a hei an ni pawn buai em em mai a helamah lo lam tul bawk si a chutiang che chu ni a a buaithlak ve khawp mai kumin chu pawh ni sela vala pawh dam lam pan zel te pawn kan hria a lawmawm viau mai a tichuan hei eee hmarcha pui te a chaw chu rawih a chi hrang hrang a ni umm kan lo nghak tichuan hnung lamah pawh hian rawn la haw tur te pawh an la awm. A nih hmel e tluang a tih dan takah an a nawi deuh hlek a u a hei hnung lam ho ve thung eee hruai tluangi pawh sat dawt lamah lo zuk riak ni awm tak a ni a hei aw hei Hriman a pa lung a leng an zuk riak ve a ti hei a buaithlak thin khawp mai. Zau ho in zau ho ah tumah sehsak chu ding la nei ve em. Umm tlai dar li leh minute 24 a ni a tichuan hei ramriak sadawt lam atangin a haw tur te an haw leh dawn chiah a umm hei thlai an ni pawh an rawn nei leh nual mai a umm e khai a then an la riak dawn a awle bye bye u aw tluang deuhin in kal dawn nia aw. Motor te kha in rui ang e. Umm e tiang keini pawh hrima nen hnung lamah kan kal anga umm tumbu kan khawrh haw dawn ni. A va mawi em tawh a. Chhum khian awm lo sela maw mawi dawn asin le. Ngei awm lut tawk. Umm paite bawk lamah kan phei leh rih a hei. Umm tlai hian thlai paite bawk lampang hian a lut ve leh dawn a hei helaiah hian la awm nual mai a umm dawn ah dawn fawh tih kan tum chu maipawl te mai te ah chi hrang hrang bawkbawn aw eng nge kha bawrhsai be aw sawhthing a par maw maitai umm e hei. La chhang chhe ang reng khawp mai. Secondary pawh hian full leh hle mai ti hian kawnpui bawkah an ding phei anga thlai leh mihring te pawh an lawt leh dawn a ni a saw an tawt leh khawp mai tian hnungah kan zui phei ve leh dawn a ni hrim a nen hian ka rawn e phei ve leh ila.